Sharing tawi te rawn nei ve leh ka duh a, chumi atan chuanin mite hmaah tan tan suh tih hi ni ve leh thung dawn a ni. Lalpa Lalpa min ti nazawng chu vanramah an lut lo vang a, ka pa vana mi duhzawng titu erawh chu an lut ang tih Mathaia bung sarih chang 21 ah kan hmu a. Lalpa, Lal Isua Krista hi Mite hmaah thu puang chhuak puang chhuakin fak hla pawh sa sa thin mah ila maw a huahoin tawngtai an uar hle mah ila fak hla sakna hmunah mittui nen ti fo thin mah ila chhungril takna thu tak harhna nei lo leh pawh pha miah si lova ti ka nih chuan hmasawnna lam pan aiin ka ti ve chin ka hre hlur ringawt mai dawn a ni maw Korinth thawnkhat bung 13 chang khatah chuanin Mihring tawng te leh vantirhkoh tawng te in thu sawi mai ila, hmangaihna ka neih si loh chuan dar ri mai mai emaw, dar ben thek ri mai mai emaw ka lo ni ang a ti ni chu. Lalpa chuan heti hian a ti a, Isaia bung 24 chang 13 ah chuan, Hemi te hian an ka chauhin min hnaih thin a, an hmui chauhin min chawi mawi a, thinlung tak erawh chuan min hlat si. Mihring thupek bel taka vawn chauh hi min ṭih dan chu a ni tih ziak kan hmu leh a nih chu maw? Pawimawh khawp mai. Mathaia bung 23 chang 27 leh ni retah chuan thlan hnawih var pawn lam mawi taka lang a chhung lam erawh chu mithi ruh te leh bawlhhlawh tinreng a khat ang te chu in ni si a a ti nih chu. Nangni pawh chutiang takin pawn lamah chuan mihring mit hmuhin fel takin in lang thin a. Ih, pawn lamah chuanin ni e, kan rawngbawlpui te mit hmuhin aw, rim takin kan thawk pawh lo ni thei e, a tha lo chuang miah lo thil tha tak a ni. Amaherawh chu chhungril lamah, inchhung lamah erawh chuan vervekna leh sualna in i inkhat si a tih kan hmu leh a ni. Chhung lamah takna nun pawh pha miah si lo hian nun ro tak siin kan awm ve leh thei tlat a ni. Chu chu ringtute Setana min runna, min run mek na a ni. Marka bung sarih chang letah chuanin Pathian thupekte chu thlahthlamin mihring thu rochhiah chu in vuan tlat a nih hi a ti a. Hei pawh hi pawimawh khawp mai. Pathian thu chu nachina kan sawi ang khan Pathian thu chu Kan hria a, kan inkhawm a, kan ngaithla a. Amaherawh chu he thil hi a thlahthlam ve tlat thei a ni. Chhiar atan ringawt ten kan hmang ve thei bawk a, maw ngaihthlak atan ringawt ten kan hmang ve thei bawk a. Chumi lam ai chuanin tunlai khawvelah ngat phei chuanin mihring thu rochhiah maw kan ngai pawimawh em em a, ro thilah te kan buai em em a, chu chu kan chatuan nunna tur a mawn ti mai ang hianin kan ngaihven a, nun thapin kan bei leh lawih si a nih chu maw, khatiang lakah te khan kan inven a van tul tak em maw, khatiang nun te kan neih kha chuanin mite hma tan ve ringawt kha kan ni dawn a, chuvang chuanin chutianga kan nun a awm leh zel dawn si ai chuan mite hmaah hianin tan buai lo mai rawh tih hi. Ih ka ka thinlungah lo lian a ni. Ni hnunung mite chu ih Pathian ngaihsak anna an nei anga, nimahsela a thil tih theihna chuan awi lo vang. Chung ang chu hawisan rawh. Chung zinga mite chu inah te lut a, sual rit phur hmeichhe aa deuh te maw Salaman thintute khan ni si ti zir fo si a thu tak hre phak ngai lo te an ni tih nih chu. Ti ve fo si, buai ve em em si rawngbawlna kawngah pawh amaherawh chu thu tak Hre thei miah lo hi a awm theih tlat mai a ni. Khatiang ang rawngbawlna ah kha chuan Setana hi a lawm ngawtin ka ring thin. Kristian tisa mi hi kan tam ta em em ringawt mai a ni. Kristian tisa mi chuanin a tih ve ah a lawm em em a, a tih ve chhun a hre em em thin a. Maw, keimahin ka inchhandam thei ang tih ni awm ang takin a thil tih hi a inhre em em a nih chu. Khawvel mite angin a thinrimna leh a duhamna pawh a la inchen vek. Tisa mi dinhmunah hian thil tam tak Kristian tisa mi dinhmun hi sawi tur a awm ang. Tisa mi chuan Pathian thlarau lam thil engmah a lawm lo. A tan chuan a thlak mai a nih chu. Tisa mi chuan Pathian thlarau lam thil a lawm miah lo. Thlarau lampang nun kawng hi, thlarau lampang thu tak hi i pawh pha miah si loin, lawm miah si lo hianin Lalpa rawng hi a bawl ve char char thei nih chu maw. Chutiang ang thinlung kan nei a, ih, chutiang ang zawnga rawng Kristian tisa mite tih awm tawk lek anga rawng bawl na kan la chhunzawm zel a nih chuan tir bera kan chhiar ang khan Lalpa, Lalpa min ti hna zawng chu van ramah an lut lo vang a, ka pa vana mi duh zawng titute erawh chu an lut ang tih a nih kha maw? Chu chu nia a pawimawh khawp mai, ih. Thlarau Thianghlim leng lek lo hian rawngbawlna kan kalpui ve vak thei a ni. Hah tak si, thawk rim tak siin thlarau lam nun chan zawng leh maw tisa lam nun hlawk zawng hianin nitin hianin ministry ah pawh inhman thei maw thovana fellowship pawh kal ve thei tho khati zawng pawh khanin Chuvang chuanin i Korin helai ziak hi ka duh em em a, Korin thawnkhat bung thum chang sawm pangah hianin tu hnathawh pawh kan chuan chumi chuan a chan ang a ti. Amah tak erawh chu chhandamin a awm ang, amah erawh chu mei a kal tlang ang maiin a ti nih chu maw? Hei hi ringtu nunah hian kan chan ve theih thil a la nih dawn avangin hriat chian pawimawh hle in ka hria. Hnathawh kang ral tur kha Kristian tisa mite a ni maw? Hei chu ka ti ve ania, hei chu ka chutah chuan ka inkhawm vawi chu zat chu ka inkhawm a, ah khatianga i ti ve tang tang a marawh chu thu tak va pawh pha miah si lo ang kha maw kang ral tur a ni. Anmahni erawh chu chhandamin an awm ang a ti. Chuanin amaherawh chuan thil tih te an lawmman ve tura kha a kang ral ang a tih na a ni maw? Chuvang chuanin hei pawimawh khawp mai. I anmahni chu chhandamin an awm thawng a, amaherawh chu mei a kal tlang ang maiin a ti. Kristian tisa mi ah chuanin thlarau lam nunah hlawkna pakhat mah a awm lo. Thlarau lam nunah hlawkna a awm lo va, khawvel mite nen ang khat reng an la ni. Nun dan turah te an la buai a, career ah te hian an la buai em em mai a ni. Kristian tisa mi chu maw Lalpa rinna kawnga thanlenna ngaih pawimawh ai chuan Lalpa hnung zui kawngah thlarau va khat nun neihna tur atana thanlenna ngaih pawimawh ai chuan mihring kan nun dan turah i buai em em buaipui em em maw khatiang kha khawvel Kristian tisa mite nun dan chu a ni. Chuvang chuanin Ih mite hmaa kan tan kan tan a, mite hmaa ih a thute puang chhuak a, theihpa tawpa kan zai a kan lam chuan kan ti teh ang. Thlarau Thianghlim hianin thu takah min hruai lut rawh se. Chu chu a ngai ngei ngei a nih chu maw? Thlarau a tui halna hi kan neih. Sak ber a ngai ni. Chu chuan kan tisa mi hi min hriat sawm thin. Chu chuan thu takah min hruai lut thin. Maw? Pathian thuril hre turin min hruai lut thin. Chuvang chuan zainah hianin ngaithlatu duh tak te u thlarauva chhun kha kan nih zel theihna turin thlarau lam nun hi number one ah i dah tlat ang u. Lalpan a thu kan chhiar leh kan tih rik te kan zat a malsawm rawh se. Amen.